Tunah hian mel thumah kan awm mek a, mel thumah hian damlo tanpui ngai Val Senior Lianpianga kan tlawh dawn a ni a, LPS Samari mi tha tanpuina cheng singkhat kan hlan dawn a ni. Liana hi mel thumah hian kum 13 zet mai a lo awm ve tawh a, tichuan amah hi Halkha khua atanga helai rawn pem lut hi niin sawi a ni a. Chuan umm ram kal mi a ni a, luiah te a kal a, sangha te a man a, chung chu a zuar leh a, chung chu eizawnna a ni ve mai. Vanduai thlak takin natna in a tlak buak ta tlat mai a, damdawiinah te in enkawl thin a, an in entir thin a, chung atang chuan a natna hi cancer a ni tih hriat a ni ta a, vanduai thlak hle mai a. Tichuan hei kan chhak lawkah hian kawngpui chungah hian in pakhat a awm a, hei hi a luah ve a ni a, amah maia khawsa a ni a, Mang an thlak khawp mai a, tiang natna khirh khan tak mai tuar leh nghal hi pawisa pakhat mah nei bawk si lo a, thenawm khawveng yma te tina pawl hrang hrangin kohhran te pawn a niang chu tiang khan amah hian tanpui thin a, a seng zo bawk si lo. Tiang chuan tun tumah hian tanpuina hlan turin helai hmun hi kan thleng a ni, kan lut chho phawt ang. Aw inchhung kan lut a, tichuan he lamah hian aah liana a lo khuh bawrh bawrh mai a, hei oxygen nen ti hian a inchhawp tawp mai a ni. Tichuan he in hi mi in a luah a ni a, hei sir velah hian yma bench te pawh an hung a, ti hian inleng a khat tawkin ti hian an han in awm chhawk tawp mai a ni. Yma branch tilai member te an fak awm tak zet a, tichuan hei helai hian Pu Laltanpuia a awm a, branch yma president a ni a, ani hian LPS Samari mi tha a rawn beiseipui a, lehkha te a rawn ziak a, he lehkha hi a rawn theh lut a, chumi hmang chuan hei kan han buaipui a ni. Pawisa hi a chek a han inpek ngawt kha buaithlakna chin a awm ve a, tiang hian mi harsa tanpui ngai tam tak hi chu bank account nei lem lo te an lo ni bawk si a, chek a pek kha thil buaithlak tak mai a nia, lehkha ringawt kha chu hman theih bawk si lo a, chuvang chuan chek khan kan han la chhuak a, LPS Samari mi tha Sumbawm atangin Pu Sawma te hnen atangin chung chu hetah bank account ah kan han thun leh a, keimahni bank account ah te tiang khan chung chu han lak chhuah leh te kha ngai a, kar khatah khan cheng singhnih leh sangli bak lak chhuah theih bawk si lo a, buaithlak khawp mai a, mi mangang tanpui ngai tam tak an awm a, chung te pawh chu tunlai dinhmunah hi chuanin a tih vak ngaihna awm mang lova buaina kan tawk ve nasa hle a ni tih te pawh kha han rawlh zawk ta ila, tichuan ani pawh hi Liana pawh hi kan rilruin kan hre reng kan vei khawp mai a. A tih vat vat kan duh a, tiang chuan vawiinah hei kan hlan thei dawn chauh a ni a, tiang chuan helaiah hian an han thleng a Pu Tanpuia min lo dawng sawng vat a, ih Liana hi nge kan sawi tak ang khan Halkha khua atanga tilai pem lut hi a ni a, nge pataima tak mai a ni, kut hnathawk mi, ram kal mi a nia, thei ang angin tikhan luiah te kal a, chawhmeh te zawng a, tiang chuan chungte chu a hmu ang ang kha an hral a. Tikhan chu chu a ei hmuh ve na kha a ni mai a, dam lohna in an tlak buak hnu hianin a pawisa khawl ve ang ang te pawh kha hmang zo rang hle mai bawk si a. Tichuan khawtlangin ti hian pei zawn an pui bawm ta ringawt mai a ni. Engpawh ni se Pu Thanpuia hianin a chanchin tlangpui helaia an buaipui dan te pawh min han hrilh hmasa turin kan beisei teh ang khawngaihin. Nia, a lawmawm e Pu Vana. Hei Liana hi kan hriat dan leh ama sawi danin kum 2004 atang khan Melthumah hian hetiang hian in luahin a awm a, amah chauh a khawsa a ni a, nia tunah kan ngaihthlak ang deuh kha a ni a, kut hna te thawk a, a chang leh thing te zai a, lui kal leh khatiang anga sangha man a, a sangha man te pawh a hralh a, khatiang kha a eizawn dan a ni a. Tun kum kum tan tir vel mah mah nge kum chawhnu hma lam deuh khan a dam sam vak lo a, a hnathawh pangngai te thawk thei lovin tiang hian a awm ta. Chuan damdawiin ah admit hial te an ngai a, admit a ni a tiang ang khan thenawm hnai vai ten admit in an han riah pui a tir lamah. Mah chu hun a lo kal zel a, yma ten a inchhawk in section te leh a branch lam ten riahpui tur leh awmpui tur te kan han ruat a, chutiang chuan kal chhohpui a ni a. Chuan damdawiin a enkawl zawh thiang in lama a rawn haw thleng pawhin chutiang chuan la kalpui mek a ni a. Tiang ang khan thenawm khawveng leh pawl te pawn kan han kan ve bawk nangin hei LPS Samari mi tha te inthlahrung ang reng takin kan han pur lo thei lo va, vawiinah hian Pu Vana hian heti hian min rawn tlawh ta a nia, lian atan hian a lawmawm hlein kan hria a, a mamawh te oxygen tiang hi hip rengin a awm lo thei si lo va, chuvang chuan vawiin hi kan thleng ta a ni. Tunah hian a unaute pawh hianin an rawn hlawh ve a, Raiawnga leh Saiha an awm a, chungte chuan an rawn hlawh ve a, tunah hian hei a u Saiha min a lo awmpui mek a ni. Tichuan yma chuan a inchhawk chuan chhun lam leh zan lamah hian duty chu kan la kalpui tho a ni. Khati deuh zawng mai kha a ni phawt hreh. Liana hi kum 52 a ni a, tlangval senior a ni kan tih tawh kha. Tichuan pataima tak mai a ni a. A dam that lai chuan ram a kal a, chawhmeh a zawng a, chang chuan thing te pawh zai a, aw chutiang chu a ni a, lui te kal a, sangha te man a, kaikuang te khatiang khan chengkawl te khawrh a, umm a zuar leh chhawng a, a ei kha hmu ve mai thin a ni. Mar chu natna in a tlak buak atang chuan engmah a ti thei ta lo va, eng chuan a thenawm khawveng Khawtlangin an tanpui na a innghat ta ringawt mai a ni. Lainat awm khawp mai a, helai Melthum Branch yma te hian a pualin veh bur te pawn han khawn chak rawk rawk thin a, a chhan chu hei oxygen te hi hip reng kha ngai a, oxygen bur khat han refill na ringawt pawh kha man a to zel mai bawk si a. Chuvang chuan buaithlak hle mai LPS Samari mi tha Pathian mite nan thawhkhawm tlingkhawm atangin a in enkawlna senso turin hman atan cheng singkhat Pathian hmingin Liana kutah kan hlan e. Awle lo dam zel ang che aw. Awle a thaw hah hle mai a, chuvang chuan kan be thui lo mai ang a, engpawh ni sela helaiah hian Hei tanpuitu tam tak a nei a, yma in tikhan an invel chhawk ringawt mai a ni. Chutiang dinhmunah chuan a ding mek a, hei tun hnaiah hian tanpui ngai pui tur i hria em tia min rawn zawt an tam hle mai a, thil intih hmuh chi kan nia Mizo te hi, thil intih hmuh rau rauah chuan midangte tanpui tura pen chhuah hi intih hmuh a zawngah chuan a zawng chhang thlak ber mai awm e, sim chi ni lo hei uar deuh deuh ila chang e. Chuan hei Liana pawh tanpui ngai ngawih ngawih a ni a, pawisa in enkawlna tur a mamawh tak zet a ni. Chuap ah natna in bu a khuar mek, chutiang dinhmunah chuan tunah hian a awm a ni a, tawngtaina lamah te pawh hre zui zel ila a tha nge.